Awle, tun tumah chuan Pasaltha Pu Duhkima Lungkawlh Serchhip District kawmna ngaihnawm em em mai kan rawn chhawp chhuak leh ta e. Tunah thlir in i lo ngaithla leng u le. Pu Duh, kan han inkawm thei a lawmawm hle mai tichuan a hmasa in i pian leh mur dan te pawh kha min han hrih hmasa dawn a mi? Nia tiraw, ka pian leh murna hi ka pu hi ka hriat phak, ka pu pa hi chu a hming chu ka hria mah ka hmu phak lo maw? Ka pu pa hi Taibila nia. Chuan ka pu hi Hranglala nia maw? Chuan ka pu hianin fapa pakhat chiah a nei a. Chuan ka pa chu kap za va nia. Ka nu hi nu chhung hi a ni bawk a maw? Tichuanin ka pa hianin fapa mal a nihna hriain a niang malsawmna a dawng a. Fapa pakua lai min hring chhuak aw sawm min hring chhuak a pakhat pathum mi na boral a maw? Hmeichhia pathum a hring bawk a. Unau sawm leh pathum kan piang a piang zawng hi maw? Chuan kei hi Opa lamah pathumna ka ni maw? Chung chu kan chhungkua unau dinhmun chu nia. Unau in rual a va nuam duh dawn ve aw. A nuam khawp mai e, ka mah erawh chu thingtlang thil khawr deuh ah hei lungkawlh ah kan awm a, kan unau kan rual a, ka pa hi asthma vei a ni maw? Thawhah nei reng asthma pak te, siliston te, asthali te tiang khan damdawi nena a khawsa ngar ngar hi a nia. Chuan 2012 November thla aw November thla khanin min boral san a maw? Nih chu a va pawi teh hlo ve aw. Chuan kei hi unau zinga upa lama pathumna ka ni ka tih kha maw? Aw. Ka u hi kan upa ber hi a beng hi a chak bik lova Ram hna hi thawk vak thei thei lo a maw? Chuan ka u chiah i hmeichhia a nia, kum kan tlin mumal hmain pasal min nei san ka sia. Chuan keimah hmalakna in kan chhungkua chu kan unau ho chu theihtawpin ṭan kan lakpui a, kan han ṭang hram hram a. Malsawmna te kan dawng a, a thing del lo, lung del lo na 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 chu Zawi zawiin kan changkang chho ve maw? Hei kei hi mahni hming pawh ziak thiam lo khawpin leh zirna lamah hianin ka kal lo a, ka duh lo bakah kal thei pawh ka ni lo a maw? Marawh chu ka nupui te zarah leh Pathian malsawmna kan dawng a, Pathian zarah Vawinia hianin hei thingtlang atan chuanin min kan tawng nuih zet lo sela kawng hrit in te kan han nei ve a. Va ropui ve. Thingtlang pa dinhmun ang atang chuan tun ka dinhmun hi ka mumang ramah pawh ka mang tha lo a ti hial a ka sawi thin a maw. Tunah hianin kawng hrit in mi in ngangpui ni lo mahse tah chuanin Nupui fanau te nen kan khawsa ve a. Chuan fa hi a hming chuan pahnih ka nei a, pakhat hi thisain a piang a maw? Pahnih chu. Chuan a naupang zawk hi zai chhuah ngai leh a. Hmeichhe fa a nia. Chuan hei 2019 kum khan pasal a nei a. Amaherawh chu keini ka dang nei lo nana na chu a eng pawh ni sela a nu leh pa te hnenah ka dil a, a min awmpui mai rawh se tian engkim hian ta tur en mai ka hnenah mai rawh se ka ti a, a nu leh pa chuan phal takin aw an tia tunah hian kan hnenah an awm a, fa pakhat an nei ve tawh maw? Chuan kan han ka han thawh chhung hna kan thawhna kawng chin rengah hianin Pathianin malsawmna min pe a, ka tihna lam apiangin ka chuang ve a. Tunah hianin ei leh barah te pawh Pathian zarah harsa lovin kan khawsa ve a. Chu chu kan chhungkaw chanchin ni tlangpui. Lawmawm hle mai a chu a. Eng sa sang i lo kah tawh? Hei kan ramsa ah hianin sa hi ka kap tam lo na ka kap satha satha chu ka kap lo a dang hi chu ka kap vel vek tawh maw? A zat chu ka ka hriat ang ang kan sawi dawn an ni nia. Awle awle. Savawm hi 11 ka phu thur tawh maw? Aw. Chuan sanghal hi 32 ka hriat theih chinah ka phu thur a. Chuan sakhi hi 44 vel niin ka hria a kap ve bawk a. Kap tam tawh hle mai. Chuan sazuk hi paruk ka kap a. Saza hi pasarih niin ka hria ka kap bawk a maw? Aw. Chuan kei chuan tiang pawh hi pakhat ka kap tel ve bawk a. Aw. Chuan zawng hi 30 vel chu kap tur a ka inngai a. Ka lo chhiar chiah lo va. Hahuk te pawh hi panga nge paruk ka kah kho ka chiang chiah lo hahuk hi chu. Aw. Ngau te chu kan kap tha duh vak lo mahse pali nga chu kap ve bawk a maw? Aw. Chuan Vahrit hi za ka kap tep in ka hria 95 vel ka kap in ka hria maw ka hria thei tih hi. A nih chu. Chung chu ka ram vah a silai kan hmeh puanna deuh chu a ni. E kap tam hle mai ti chuan savawm nen pawh khan in lo inbei chiam tawh ni te pawh khanin kan lo hria a, min han hrilh dawn a mi? Khami a hliam kan inbeih chungchang kha maw? Aw. Nia, savawm hi ka saka nuam tih ni ve tlat mai keimah chuan. Umm. Ka ram vanah hian savawm deuh nghat hi tunhma chuan savawm leh sangha deuh deuh nghat hi ka pel a maw? Aw. Chuan sakhi te pawh hi kan hmuh pawh hianin pahnih thum hi chu ka kap duh lo a, ka kalsan a. Umm. Chuan savawm hi kan chhur deuh ngar ngar a, tum khat chu Sailiamkawn kan tia kan ram ah chuan a mawng tamah khuanin zingah ka zuk ram vak a, ka hnu reh khawp mai a marawh chu thingtlang hmun kan pel phei kha a lo a rawn kal a rawn van ta pap pap mai a. Chu chu A kal chho pah chiah ka lo kha ka hlau a, kan kap a, a set tuar tuar mai a rawn lum tha ka silai mu kha chang chiah ka nawn mai thei ta lo va. A lum thlakna leh a che dan ka en khan ka hmuh khanin kah fuh ngei niin ka hre sia. Kan chhui a, a thi ka hmu tam mai deuh a, ka awmna lah chu a ril ve ang reng chiah. Hetia han hawn ve ngawt chu a ni thei lo ang a, ka kan chhui leh hram a, lei leipui hring vel kan chhui khanin a lo thi ta zul mai a, kawr te a lo awm a tah chuan a lo thu a maw? Chu chu siamchawp ka silai mu khanin kan kap a, a che ta miah lo mai a, ti nge ni aw ka tia chuan kan thlak leh a. A ni ngei se ka tia kan kap leh a, kan kap leh kha a thar ta vuat vuat a, a kal leh ta a. Chu chu ka um a, sakhi ang chu ni sela ka va man hman mai ang. Mahse ka bawh rawk rawk ka tih rual khanin rem lo deuh khan chuanin ka nawr pawp pawp ngam chiah si lo va. Chuan ka um ta ngar ngar a, Sailiamkawn kan tih ram atang chuan Saduh mual ka um kai a. October thla hi a nia, Favang ruah tui tlak hun khan chiah khawpui kha rawn ri nasa mai a. A ka savawm kah hi a hnu chiangkuang te kha ka dah loh chuanin ka bo mai dawn tlat, a ram tal mumal deuh hlek a ka dah ngai tiin Ka um zel kha kawrte ka um kai a maw? Kawrte kan um kai a, a ta hetan a kai phei a hei a chian tawh mai hi ka tia marawh chu lei tui hring tleng mang lo kha kawrte chu kan kai leh a, tah chuan a lo let reng mai a maw? Chutia lo let reng mai a khita hi a tlu ta reng mai ka tia. Mahse a chiang deuhin kan en a, thawl a puar ka hmu a maw? Thawl la puar ka hmuh kha chho zawng a kap mai lo khanin a hnu lovah khan tlemin ka kal chho a, phei zawng hianin a zak bawr an kap mai ang ka tia. Kan kap leh kha ka thelh ang mai khan a rawn tho ta a. Mi rawn bei ta chu chu. Chutah chuan a ran pawh ka rang ve, ka silai mu chu kan thun leh vat dawn a, ka hum chhuah kha hetia kan siam chawp hi ni tawh a, mupui kan thun lan a hi ka tih tlak hlauh mai a, chu chu ka thun tho a mahse a muam loh khan ka awmzia awm lo ang tih khanin ka silai chu ka paih ta maw? Chuan ka tum dan khanin tia ka hma ding kha a bakah hian ka man anga ka sawi tho mai ang ka tia. Mahse kan man tur chu leh ka kut chu a hat ta zel sia. Tichuan kan inbuan thu a. Inchhung chu inchhung dung vel hi kan lum a. Chuan ka tho leh vat a. Chuan ka tho chiah chu ka hnungah ding ve nghal a. Chuan ka koki leh ka koki hi a ban vawn nan a hmang a. Chuan ka lu hi a seh ta ngawr ngawr mai a. Ka beng hi a lehlam pang hi a pet tha a. Chuan lehlam hi a seh thler bawk a. Chuan ka chhip vel hi a hik vek a maw? Chuan ka lu ruh a khatia an bit ri kha ah khan chuanin na ka ti ve deuh a. Hum ka ti kan rum nghat mai kha. Zangaia a chhuk a, a kal ve ta daih mai te chuan chu chu kan intawn dan leh kan inthen dan a ni. I lu bul an hih vek chuanin engtin nge inbel leh i kawr te pawt thler i tuam leh ta nge? Chuan tape te pui te kan insiam tha a, ka banah khan a tawn tawn hmun hi a siam a, erawh chu ka van leh a, A ruah seh che lo maw? Chuan tuipuan kha ka phawrh a, tuipuan ka khum a, ka lu chu tiangin tuam chuang lo chuanin ka a vun chuan chuan ka kuai a, chuan tuipuan khanin ruah kha a rawn sur nghal bawk a maw? Chuan ka haw chho a, Hliampui an chawp chu chutah chuan a lam ka tih. Tuin hi a hal rap thlak lutuk a, ka tuin ka hal huam huam mai a, tui in tur lah chu a awm si lo a, chuan keimah chuanin kawng te kha ka sat pah a, engemaw ten ka hnu te hian chhui duh chak ah tiin ka hnu hma vel kha perh te ka zep a maw, tichuan ka hawng a, khaw bulah hianin fur lai tui la tam lai hi ni deuh bawk a, October thlah chuan tui kan hmu chu ka bar bawk ber te khan ka in a, chuan in ka thleng a, ka nu te inah ka sawi a chuan thu tam lo chuan kan inah ka tlang chho nghal a, chuan min buaipui a Vanlai phai damdawi inah motor in min thut thla a, tichuan damdawi inah chawlhkar thum vel ka awm a. Puapuia hun lai khan an in theih tawp min chhuah a, Thang Bawi te Zual Bawi te ho in theih tawp min chhuah a, tha takin tunah chuan pangai takin ka dam ve leh tawh e. Aw e kai a, i tuar nasa hle mai a, thisen kha chhuk nasa awm si a, mahni ngawtin in khai thleng leh thei tihna nia, khua tanga kem engzat vel nge sehna te chu. Khua tang hianin Tlem 12 aniang a. Khai a chau viau lo maw? A kan la chak ve deuh lai nia mahni tawk ah a thisen chhuak ah chuanin a hreawm ber chu tui inhal lutuk kha hreawm ka ti ber mai a natna tak ai pawh khan maw? Aw. Tichuanin a nih leh damdawiin a i awm hlan khanin savawm tui thian ten an lo va chhui sak che em? Aw, tlawm an ngai a, min zuk chhui sak a mahse Khami kan inhliam kan inhliam zo chiah kha ruah kha ruahpui vang awm kan tih hi a sur a maw? Chhui ngaihna an hriat bik lo a, a vah pawh an vak nasa a, tlawm an ngai a, an zuk hmu tha lo a nih kha. Ka thih ve ngei i ring em? Ah ka rin dan chuanin chu ka thawm hria kal zel kha nia ka um pha lek lek reng kha nia a thih chu ka ring. Aw a len zawng kha sum engzat vel a lian nge ni ang? A savawm a lian lo sum hi tha vel a nih ka ring. Aw. Savawm puitling vah chauh chauh a ni. A mak hle mai a, savawm kulh tak a nih dawn chu a, silai seng silai ngei hman. Ulhbun ka hmang a maw? Aw. Ulhbun hemi India siam a chhuak hmasa ber ho. Aw. Sakima an chhuak hmasa ber ho inti 25 ho kha ka hmang a maw? Umm. He chanchin a ngaihnawm hle mai a, tichuan a hnuah savawm i kah chhunzawm tho nge ni i hlauh phah ta? A hlau lem lo ve, min seh hnu hianin pathum chu ka pathum pali chu ka la tawng tho chu ka la thlah mai. E anih chu. Vawi khat chu maw? Aw. Ka tawng a, ka hlau khawp mai. E a bul atangin mi an sul leh dawn a mi? Bualpuiah khuan ka ram vak a, ka vak chhuak tawh ka tum dan ang kha chu. Vasit kha ka hmu a, ka kap duh lo a, tho lamah chuan a vasit ka kap mai teng ka chu sava kahna ka chhun a. Chuanin kan hawi tha kha a phe deuh hi ka hmu a, kan en chiang a savawm tih kha ka hre ta a. Ka silai mu chu ka thlak a, zuk vak lo chuanin a hang kah chuan ka zuk kap ngawt mai a. Tah chuanin kha nu farual nge vawm thiang pawh a ni a tel ve tho mai thei. An huk nasa mai a, an rak a huk bakah a khang khawng an rum kel ve te hian an be. An rak chuah mai a, chuan kah hmun kan en a, kah hmun atangin pa sawi a in vang pawh tling mang lo hi kan tawlh tha a, a rawl kha rap phah lutuk a. Tilai mu khawl mu ka thun a, mu hnih ka hum chhuak a, chempui hriam ka keng a, a tung zawngin ka ak bawk a, kan pan dawn thin a, chutah zet chuanin ka tlawm ka pan ngam ta lo a, ka let san ringawt. Chu chu ka tawnah chuanin Ah, min seh tum ai pawh ka hlauh zawk mah mah ni. Engtin lah min ti lo na maw? An thawm an sal chuk saran a. Ka pan thleng ngam ngang lo ni chu chu. Anih chu. Engtin nge i tan chhuah ni lovin ram vahna i va tawn chawp ang deuh kha mi kah deuh zel savawm kah chu. Aw, ka pakhat mah ka tlang chhuah lo maw? Aw. Ka vanah hian ka tawng Ka van nei ang reng ka tawng thei a, ka tawn theih ang hu hianin ka kap thu thei lo a, ka tho tha zawng hi chu kap thu thei lo chuanin 20 zet chu ka phe thu ve ang. E anih chu i tawng thei hle mai a, savawm chu a. Hei kan rual tihah chuan a tawng thei leh a hmu pawl chu ka ni. Aw. Keini khua tan chuan maw? Aw. Sazuk pawh hei kap tam riau mai a, min han hrilh leh dawn a mi? Sazuk hi kah har ka ti khawp mai a maw? Aw. Ka tawng ka tawn pawh hianin ka phawk engemaw hi deuh thin a tun hma deuh khan chuan. Umm. A tan tir berah hian ka kah hmasak ber hi a naute ka kap a. Ee. Zapiat bawr hi ka kap a, chuanin ka van nei thei lo, a chal phei chu a ki nei a ki hriam ang phei chu pakhat mah la kap ve lo maw? Aw. Ka kah len ber hi zukpui sumriat hi chu ka kap ve a. Lian tha hle mai a. Chung chu a dinhmun tha zukah chuan a ni tlangpui mai a, han sawi vak tur ka nei lo. A ti khawp mai. Palianpui e ti lo hianin thawm pawh hi an nei lo berin ka hria. An kal te hi an dim a, thing te ti tliak bawp bawp awm hi. Thing te in pal tliak mang lo, a kal hian an kal zul zul mai. Thawm an dim thiam hle tihna a ni maw? Dim thiam tak an ni. Aw. Tichuanin nia keite i kah thu kha i sawi a, keite hi enge an luh lu lem kah an harsa em? I kah dan vel hriat a va chak awm ve. Keite hi a ka kah dan kha a luh lu luh lu lo tih pawh sawi theih lo a maw? Aw. Sakhi ka chang a, kum khal dah tlan ka chang a, chu chu sakhi nu kha thar a si. A rawn chhuak har lut ka ti riau mai ka rinai khanin tlan chhuah ngei kha ka tum sia. Chuan a hnuah chuanin a rawn ri a rawn kal ta a, a kum khal hnuai tak kha a rawn thleng chiah lo deuh a, a reh a ding ta tlat mai a. Mahse a pen thawmah khanin sakhi thawm ning ka hre lo va. Eng nge niang aw ka ti a, mahse zan dar sarih vel kha ni ve tawh a, a kan chhun phawt mai tang te kan chhun a, ka han chhun fu a lo meng chiau mai a, a mahni silai hmuh tho ka chhun bawk a, a sakhi hi a chhuak dawn lo niang eng pawh ni rawh, bawng i ni lo a, sakhi i ni chiang lo i ni lo chiang bawk sia ka kap tho tho ang che ka ti a, a mit meng kha that ve deuh avang khan. Ka tin vang vang a ka han kap a, a let tawp mai a, chuan silai mu te chu kan thlak leh reng reng a, ka han kal chho a, a lo tlu zan mai a, kan la dawn a, a bulah chuanin sakhi a lo tlu leh reng mai maw? A va mak ve. Sakhi chu a lo se kha lo nia, a lo se a, ei a lo tum kha A lo na lo. Kal lama ka zing lamah khanin kan thawm hre hianin a i hman lo nih ka ring a maw? Aw. A pumpial kan sakhi kha a la awm a. A pahnih chuanin ka hnuk thla ta a kawngpuiah. Ka naute pakhat hi ka hruai a. Chu chu ka ko va a ta a kei te han tia khan sakhi tiat te hi ni mai maw? Aw. Sakhi nen a in tiat khawp mai rih zawng pawhin ang khawp mai. Umm. I va van nei ve aw. Sakhi chu puitling a mi a lo hre. A khan te rual aia u deuh. Eh. A la kan tiang vel hi ni. A nih chu. Tichuan a ni leh kei te sa pawh chu in ei ta em? A, ka thiante kha a nangni nei vek mai lo tin mun chu in kah ni rawh se ka kan inchhungah pakhat mah ka la lut lo. E, zanah pawh ni se an mitmeng torch light in han chhun atang khanin sakhi a nih leh nih loh te kha sanghal a nih leh nih loh te in hre thei riau tihna a ni maw? A, a hriat theih han uluk deuh chuan maw? Aw. A mitmengah khan sakhi tin a rawn kal thawm atang khan sakhi ni lo tih ka hre sa maw? Aw. A mitmengah khan sakhi a lampangah khan ka ngai hrim hrim a. A tak tial leh tial lo kha chu a lang thei chuang lo maw? Aw. Tichuan a nih leh hei pasal tha tam takin nia kan han tum tawh te hianin ram vahna ram mi thawm han hriat ang chi te hi an lo nei tawh fo mai. Khatiang ha vawi khat tal han tawn kha i nei ve tawh em? Helamah hian chuanin engmah tawnhriat ka nei lo han ti la, ah tawn ve ang reng deuh ka neih chu zingah khua a eng nge a eng lo tihah hianin ram vakin ka chhuak a maw? Aw. November thla vel hi min ka hria, a rei tawh a, a tha a tha tak ka chiang chiah lo, November emaw October emaw a niang. Chu chu Thingai mual kan tihah hian ramvah ka tum a, chuan Tiau kawng lampang hi chumi kal kawng lam chu a ni ta maw? Aw. Kan khaw bul lawkah hian kham deuh mai hi a awm a, kawng he kawng te reuh te hian a kal phei a maw? Aw. Chuan Tiau kawng leh Roluah kawng kan tih hi a awm hrang ta, Roluah kawng chu Thingai mual kalna lampang kawng a nia. Umm. Chuan hmanhmawh deuh hian ka kal thla hlawk hlawk a, Tiau kawng lamah chuanin chumi var tianah chuan putar tiang ho kal thla hi ka hmu a maw? Chu chu fiahna chang pawh ka hre lo va, ka hawn hnu khanin ka ngaihtuah ka sawi a, sawi kha chu kha tiang ang huna putar tiang ho kal tur a awm ve le kha chu awm thei tur ang ka ngai lo a maw? Chu chu tawn chhiat ve ang deuh a. Engemaw thawm vang pawh ni lem lo a tak ngei ka hmuh mahse a hmel chu ka hmuh loh hnung lamah tiang hawl kal hi chu ka hmu ve a. Chu chu enge ramhuai pawh a lo ni ve thei, hmuitha mai mai pawh a ni ve thei tho a. Enge a nih hre lem lo chuanin fiah chuang lo chuanin ih kawng chung leh kawng hnuai awm vang kawng chung lam kha ka kalna tur anih vang khanin ka kal liam ta a. Ka hawn hnu ka ngaihtuah ka ngaihtuah khanin ah khalai thil ka hmuh kha chu engemaw thil awm chu awm ve thei anga tih chu ka ngaihdan ah chuan a rawn piang ta maw? Anih chu i va hmuhna kha hla em? Hla lo ve ka hmuhna kha ih meter in teh teh la meter 30 vel a ni mai ang a. E, kan bel chiang deuh la tha tur a nih chu mawle tawh. Nia, tunah kan kalkawng kha chu in ang chiang chuan ka ka bel chiang ngei ang a ni kawng hnuai lamah kal chu kei kawng chung lamah ka kal tumna kha lo ni se maw. Umm, cha khai chap tam viau mai a nia. Enge ni leh mang nung han tih ang chi mu mang lamah te hian lo hriat lawkna te kha i nei ve thin em? I sakah dawnin. Aaa. Nei ve thin e chang hian chuan maw? Aw. Ka mumangah hianin aaa nula ka hmuh hian chuan ka ram vah chhuah hianin ka van nei deuh tlangpui a. Ee. Chu chu. Ka ka hmuh ngat peng chuanin ramva hi chhungte ram chu mang lo pawh ka tum deuh thin a maw? A nih chu a mak ve thin hle mai a tawh. Nia, thil mak ve ang reng tak chu ni. Umm. E chanchin a ngaihnawm hlawm hle mai a. Tun tum atan chuan kan duh tawk rih phawt mai dawn a mi. Awle awle. Ka lawmawm khawp mai inkawmna hun tha tak mai min siam sak a, ka lawm lutuk e aw. Aw keini pawh kan lawm lutuk e aw. Awle.